Tawngtai turin hei kan kal leh a, kan tawngtai leh dawn a, tawngtai kaihhruai nan khan Bible chang pakhat kan chhiar leh lawk ang e tihian inkhawmna neih theih loh vang hian tawngtaina te tian damlo awm damlo te an tlem a, tunlai chuan awmpuitu te hei keimah chu chuan ka thleng zo lo a, min kalpuitu te thian fel tak tak Lalpan min pe a, zainah hian mi pali tawngtai turin kan kal a ni le. Bible chang kan chhiar hmai Pathian hma tawngtai ni kun lawk ang. Lalpa min hmangaihtu, zaina hun tha min pe a, Lalpa i khawngaihna rawngbâwl hna thawk thei tura chak lo tak chunga rawngbâwl min phalsak a lawmthu ka hrilh che a ni. YouTube lama lo thlirtute pawn Lalpa he i thu kan tih rik tur te, he YouTube kal changa kal tlanga i rawngbâwlna kan neih te Lalpa hlawkpui taka an hman thiam theihna turin nangin An thinua thu min sawi sak la, min tih nun sak la, Thlarauin Lalpa kei pawh min awmpui ang che. Inkhawmah Lalpa nangmah hming fak leh chawhmawi chu a chak awm khawp mai. Amah chu tun dil hmuat Lalpa chu tiang chu kan ti thei lo va, nangin Lalpa he rawngbawlna a kal tlanga Lalpa i thu kan puan te kan sawi te mal min sawm sak la, a ngaithlatu tan damna a ni theih nan min tih nun sak ang che. Sual leh hnathawh awm thei te min veng turin kan Lalpa Jesuh Krista hming ka rawn dil e. Amen. Chanchin tha Galatia ami chanchin tha hi ka rilru lang deuh a, Galatia bungruk chang kuan a ka chhiar anga a remchang lai kan tawp mai dawn nia Galatia bungruk chang kuan a. Tichuan thil tha tih i ning suang u, kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Chutichuan rem remchang hun kan neih zia ang zelin mi zawng zawng Chungah thil tha i ti ang u tih thleng ni sela, kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zainah hian Lali suan thil tha tih ning suang u tih min zirtir a ni. Mahse keini chuan thil tha tih kan hreh leh thin tlat mai a ni. Vawiinah kan thiante pakhat chu kan ti a, kan ram tan hian i tawngtai ve em? Kei chu ram tanin ka tawngtai nasa a, mi dangte tan thil tha tih ka duh a, mi dangte tana hun inkhawh ral hi ka duh thin a, ka ti a. Tah chuan kan inkawh kan inkawm a, tah chuan fiamthu khan kan thianpa hian a ti a, kei chu mut dawn pawn ka tawngtai ngai lo, mak ka ti khawp. Kristian kan nia, Pathian hi ka ti thin a. Tam tak chuan tawngtai te an ngaisang lo thin tur. Mahse kei chuan tawngtai ka ngaisang a ni. Hun remchang kan neih ang zia zelin tawngtaina, Pa chubei bukna, Lali Sual chawimawina, Krista kawna a inpuan chhuahna chu nei ila a tha hi ka ti ber a ni. Vawiinah FB ah khan ka post a, Facebook ah khan FB hi ka ti leh thin a, dik tho a, Facebook tih chiang ngei in ka hria. He hri avang hian ka nunah thil thleng kha ka puang chhuak a ni. Pathian ropui zia ka hmuh theih nan, Amah ka hnaih theih nan, Amah che chu innghahna a ni tih ka hriat theih nan, Amah chu Pathian a ni tih ka hriat theih nan, Amah chu Lal a ni tih ka hriat theih nan tiin ka share chhuak a ni. Chu chu ka nunah thleng ngawih ngawih a ni. A chhan chu tawngtai hlutzia te min hriat chhuah tir a, Amah fak thei hlutzia te min hriat chhuah tir a, Thil tha ti turin Lalpan ka thinlung min siam sak a, ka theih chin chinah midang tan malsawmna ni turin tunah pawh hian ka inbuatsaih ve mek a ni. Amah chu kei chuan tih theih tam tak ka nei lo. Amah chu kan tih theih chu midangte tan thil tha tih. Tunah pawh kan ram kan en a, he corona virus avang hian in luah man te an free a, ei tur te an then te an thenawm te ei tur an pe a, Hmangaihna kawngah te kan lo inhmangaih thar a, lehlamah chuan he virus hian a hrin chhuah hi a that lohna tam tak awm mah se a thatna tam tak a awm tlatin ka hria a ni. Ka nunah hian kei chuan awmzia thuk takin a nei. Chutiang chu i ni ve em tiin kan inzawt a ni. Tuna chanchin tha ziak ami kan chhiar kha Galatia bungruk chang kuana khan a tha khawp mai tichuan thil tha tih ning suang u. Thil tha hi ti zel u. Inthlah dah lovin Pathian tan thil tha kan tih theih tawk te, kan mihring pui te, thlamuanna te, a hnem ta te kan thiam a ngai a ni. Tunah chuan a thihna te pawh hi a rapthlak ta em em mai a. Tunhma kan kal buk buk ang khan a tih theih tawh lo va, amarawh chu tih theih kan nei ni. Kan tawngtai thei ni kan inlum atang kan inlum atangin an tan mithi mithi chhungte tan leh a mithi tanah te leh a khawtlang chhiat tawh te tanah te kohhran tanah te kan tawngtai thei a ni. Ti thei tam tak hi kan la nei vein ka hria. Inthlahdah hian thil thui tak a keng tel thin. Veikhat chu ka inthlah dah avang hian thil thui deuh mai ka tawng tawh a, bathroom ah hian ka kal dawn a, ka intithiam lutuk a, wheelchair khan kan kal a, kan chawi vel a, tah chuan ka duh ang khan ka lo thiam tawk chiah lo a, tukhum vaw dawt hian ka tluan a khawp mai ka harh chhuah leh hmel chuan khum hian ka lo mu reng tawh mai a, intihfin lutuk te fimkhur loh avang khian Kan nun hian thil na thil pawi a tawng thin. Chuvang chuan inthlah dah lo tunah pawh fimkhur taka kan inthlah duh inveng tha a midangte tanpui na kawngah te, tawngtai na kawngah te tan kan lak sauh sauh ngai ni. Home Crusade zo tawh mah se maw, i nunah khan tawngtai na nun kha lo nei zel rawh. Tawngtai Crusade lai chu a vung luai lo, engtik lai pawn kan alh reng tur a ni. Mizo te chu kan vung hun chu a rei lo thin a, kan vung hluai a, kan reh leh thin. Chuvang chuan vung hluai loin alh reng tiang u. Tunah pawh hian ka ti thin, ka sawi thin. Lalpa kan awla chuan kan au viau ni turu. Lalisua pawh kha Jerusalema luh lai khan ropui tak khan an lawm a, ropui taka lawmtute kha amah tan zawk khan an au leh tawh lo reng reng. A lal chhung kha rei lo turu. Kan thinlung chhung leh Lalpa a lal chhung hi a rei lo thin a, a cham chhung hi a rei lo thin a, hei vang hian alawm ka nun ka ram keimah hi ka lo chauh thin. Chuvang chuan engtik lai pawn Lalpa tuinung lui chu lo luang chhuak rawh se. I damna tur ni mai lova i ram khawtlang, i ram, i hnam a damna turin nangmah tal kha lo alh hram hram rawh. Chhungkaw maicham Chhawm nungtu awm zel hi a pawimawh em em a ni. Lalisua hun lai ka ngaihtuah hian a rawngbawlna kha a ropui turu. Zengte a ti dam a, mithi te a ti dam a, a ropui a ni. Amah ringtute chuan chung thil tih theih chu nei ve turin Lalpan a thu a pe tlat mai a ni. Hei ai kei ai thil ropui zawk pawhin tiang ti tlat mai a ni. Mahse zanah hian Lalpa chu tikawpa mihring ropuina thil tih te min pek chu kan hmang chhuak lo fo thin. A chhan chu hmang chhuak thei chu kan ngaihtuahna, rin lohna te, phatsana te maw thil dang hian kan ngaihtuahna a luah khat a, Lalpa kan insawr bin loh avang hian tumah hian Lalpa thuina min pek, keimahnia thuneihna min pek lalna hmang chhuak rawh a tih hi kan hmang chhuak lo thin a ni. Chuvang chuan hmang chhuak tur chuan nang leh kei hi kan chet a ngai a nih chu mawni. Bible chuan a thu chu amah chu awm leh leh tir suh la, nang pawh awm leh leh suh. Ringtute awm leh hle a, inkuang pawh thu reng tur kan lo, ral do thei tura Lalpa chakna kan inthuam fo ngai thin. Ka sawi leh pek thin tiang. Lal Davida pawh khan a ral thuam neih chhun kha chu virvawm leh lungmam chauh kha a ni. Mahse khawvel chak hmingthang palian sang bawk si a vawm thlu ruah mai. Lalpa hmanruai a tlawm a ni. Chuvangin kan tawngtai tlawm angin lang mah se thil a ti thei tlat a ni. Ram hruaitu lu a hai a, khawvel mithiamte lu a hai a, ani keini hi kan Lal Isua khi chu a lu a hai ve ngai lo a, kan Pathian khi a chau ngai lo va, chuta kan thlen mawlh mawlh chuan min ko la ka chang ang che ti tu a daw dawn lo a ni. Chuvangin ka zam lo, kei chu hlauhna che te mai ka nei lo, ka zam lo Pathian avangin thlamuana nitin ka khat thin, ka lawm zel thin. Nizan damlo pakhat chu ka va tlawh a, tawngtaina ka neih sak a, tah chuan ka rilru khawih deuh mai tu chu ka tawng tlat mai. Pi tawngtaina neng aw ka tia, tah chuan ka va lawm ve a tia chak lo chung chung khan ka va lawm ve. Tawngtaina ringawt pawh kha a lawm a nih si chuan kan Pathian hi kan duh kan thlenin Lalpa a va lawm dawn e. Ka hnuk a ulh a, engmah ka nih loh nen ka chungah lawmthu min hrilh kha. Pathian nena lawmthu sawi hi ka va ban nasa em. Lalpa hian amah hming ava ka tawngtaina a mite kha la lawmthu min han sawi min han hriat tir a. Mi hi ka lo tawngtai ve fo tawh a. An tawngtai aw kan tia, tam tak hi chu aw an tia an Amen a. Amen pawh an then chuan Amen lo hian ngawi reng an meng leh kur a tawpah hian Amen tih a then chuan an tawngtaina kan neih pawhin min pe tha duh lo thin a ni. Amen tih van tawng a nia. Amen kan tih khan ka pawmpui maw ka support i rawngbawlna i tihna ang a ni. Mahse nizan kha chuan chak lo tak chung khan Amen lo pe tlat mai a ropui em. Lalpa chu fam rawh se. Chu chu rawh a mite tawngtai a, Pathian mi leh Pathian mi kan intawhkhawm a kan awm chuan maw mi tlem teh pawhin a nuam thin. Zaipaw Lalpa van tirh ko hi ka hnenah awm a ni tih ka hria. Kan chapel chu ruak mahse hmuh theih loh thlarau thin a uap tlat a, kan chapel hian huhang hi a nei ve tlat a nia. Chuvangin Zenah pawh kan mu a, kan thu a, kan tawngtai dawn em tiin min rawn sawm nawlh mai a. A va tha em aw ka chak lutuk a zawhna zawng zawng a zawhna chhan chak lawm awm ber. Yes tih kha ni ka lawm e, ka lawm e ka lo kal e, awle ka ti a ni. Lalpa pawh amah kotute, amah neitute nena thu kan thlen hian a lawm thin. Lam lian te kan tih nge Lalpa a lawm thin. Lalpa i au miah a lo tai la ka nun hi kei chu a ro vek tawhin ka ring, ka thih daih tawh ka ring. Tunah damdawi kum 60 hun ka hmang tawh a. Zanin thleng hian tawngtai nei ka la thlah rah lo a. Ka khua sik emaw, ka dam lo emaw, ka luak emaw, luak lo emaw, Lalpa biak hunah chuan na chhawk na ei chung pawn ka tawngtai tho a ni. Chu chuan chakna min pe thin. Zaina in tisa dam pangai, Pathian au thei reng aia thil dang kan sawi tu. Veikhat phei chu kan uatah khan mi khan tam khawp mai a, a rei tawh a, nikum hmasa hmasa leh a ni a. Hei inkhawm ang u miang ka ti a, inkhawm ban a inkhawm ang u miang ka tih ve leh khan tam tak kha chuan a ka nuam sam vak lo a tia, tam tak khan chuan ka va inthiah lawk tiang ka zung reng a kei chuan tia ka inkhawm bang kan haw kan mu kha i lo bang tawh maw min tia tha deuh chuan bang e ka tia. Kei chu ka ka thu rei thei lo tih te kha zu chanchin khan se an thu tui ta em em mai an thu tui kan en a darkar ni darkar thum ah dar kua thleng khan an ti ti ta mai an lo thu rei thei hle mai an duhna chuan mahse Lalpa tan chuan hun kan pe tlem tlat Lalpan kan tan hun a pek zawng zawng emaw lo ngaithla tu khan hun te lo ngaithla teh. Lalpan min siam in kan mamawh tur zawng zawng boruak thianghlim a siam a, ni leh thla leh arsi siam tui finriat a siam a, ransa te a siam a, kan mamawh tur zawng zawng a siam hnuah mihring min dah pawh a tawpah min siam chhuak chauh. Kan tan hun a pe nasa em em Lalpan. Ani Lalpa tan hun hi kan pek hi hun rei te kan pek pawh rei kan ti a ti ru. Minute rei lo te kan tawngtai pawh rei kan ti a, Lalpan a hun min pek zawng zawng ngaihtuah a rei a ni. A lo piang a hrawm a tuar hrawm a tuar rawng a bawl vawi khat chiah. Nang leh kei min tlanna lo pian a chawmawiin a bak chu hrehawmna hlir sawi chhiat leh sawi sel nen a tih dam te ngei pawh khan an sawi sa a nih chu mawle. A nih kei Lal Isua hi engtin kan sawi sak ve dawn? Lal Isua engtin chibei kan buk dawn? Engtia seng kan fak leh kan chawimawi dawn? Thil tha tih ning suang u, Lalpan min ti tlat mai ni, min hrilh tlat. Lal Isua pawh maw an sawisel pawn thil tha tih kha a ban chung lo. Nang leh kei hian thil tha tih kan bansan dawn em ni? Thil tha tih i bansan lo tiin ka insawm a ni. Ka unau Mizoram mipui te, he khawvela mi zawng zawng Kristian zawng zawng te ka sawm chu thil tha tih i bansan lo ang u, Lalpa kan chunga a dah Kan tih tura a dah a ni. He rawngbawlna hi Lalpan i ko ah ka ko ah a hnah a nghat a ni. Chuvang chuan thil tha i ti ila, thil tha kan tih chuan hun tak kan seng ang. Zuimi chuan a inrah chu a seng thuai ang. Pathian tihmi chuan Pathian tih man rah chu a seng thuai ang. Kan thil tian man a nei vek dawn a, kan thil tiang zel a thung duh leh lawmman dawng tur leh pek tur kan ni. Khawvel kan awm chhung la la pawhin kan thil tih sual mah leh kan tih thatna chu kan dawng thin tu. Chuvang chuan Zainah hian thil tha tih in suang u. Thlarau a i awm zawk ang u. Kan buan tih an chak si a, kan neh thei si lo mihring chakna chuan. Chuvang chuan kan neh thin awm chhun Pathian ralthuam famkim la in a hun takah Lalpa ropuina kan dawna kan chan theih nan kan ram Mizoram tawngtai thlah dah lo Pathian pawla ko zel turin ka mipui ka unau te ka ram mipui te ka sawm chu ni. Zainan Lalpa au zel ang u kan inthlah dah chuan a pawi dawn si a, chuvang chuan inthlah dah lova theih tawp a mahni awm hmun theuhah Lalpa ko a Lalpa faka chawi mawi zel turin Zainah hian thinlung leh tih tak zetin. Kan Lalpa Isua Krista hmingin ka sawm chu a ni. Bible chang kan chhiar kan thusawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tawngtai lawk ang e. Lalpa Zainun tha min pe a, YouTube a lo thlirtute inkhawmna tha tak mai min siam sak vel lawmthu kan hrilh che a ni. Kan ropui lo i miang tian chu Lalpa chawhmeh ropuina pe zawk la, i phenah min thuk ruang che. Ka hming than a ngai lo, i hming chu lo thang zawk rawh se. Vaini thlengah Corona virus hri kai belh lo te kan la awm avang leh min humhim avangin Lalpa i hming fakin awm rawh se. Ropui leh chawmawina Lalpa ka rawn hlan a che. Kan Mizoram aiawh leh Lalpa mipui aiawhin thinlung leh tih tak zetin Lalpa lawmthu ka hrilh chiah. Lalpa nangmah tawngtaia nangmah au zel thei tun Lalpa i lamah min hip rawh aw Lalpa Pathian tiin ka rawn ngen che a ni. Kan ramah ruah malsawmna sur tir la, ei leh bar thlachham lo kan awm theih nan Lalpa, i ram Mizoram i Lalpa nangin vil tlat la, kan ram ria duty te pawh Lalpa taksa damna riselna tha Lalpa pe la, ram tan an thawhna Lalpa nangmah tih chung zel leh Lalpa tawngtai nen ramri te an ven theih nan len lo venpui ang che. Nangin min enkawl zel la, i kutah ka rawn hlan e. He Zoram hi i kutah ka hlan tak meuh meuh a ni Lalpa. Min humhim zel ang che Doctor leh Nurse te min venhim sak zel la. He hri hi Lalpa tih khi a ni theih nan khawngaih takin i vanthli rawn tir ang che. Aw vanthli lo leng rawh min thiar thar leh ang che. Khawngaih takin thinlung ngui leh chau tawh te rawn ti damin Lalpa rawn thlamuan leh ang che tin khawihna kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.